Hello, chị bé viết ule cái channel là cái lỗ lồm lẽ chị u cái hey vô in chú mò em mà nè cái ron xịt gió yang chú cái ron in bún ruột nghe in nè nè tụi chú sar cô thấy kan mang zawa kan honga cái phát hey school tụi chú an han kalta vô in hi iPad an school iPad hi an mang tir vek ta middle school ka fano upaber sarai hi chuanin voin hi an charger te ai khang ho kha an sikula khanin pek let vek to turania ma se alo thai nila chu chu mirong khola dar som ma pek vek to turate jing dar soma chu chu ka tho ka in siama kalu tukin chu kalu kha na deu bok nen kaluna awang khanin kalo ka tho ma thei ve bok si lo ne kan tikan mà second sem sok soka hay pe a ka vatlana kalo tlan chak pal dewa fatitan chuan mi kara shi oma tiang ti ka hlawatin a pek hun ni a kan pek lo chuanin iPhone charger mai a chuanin mai han tila ni iPhone ti chun lo to deuh tak bok nen dollar som thum choi tur ni mo chu chu kawang khanin dollar som thum choi a chuan fate mang ang taka om tir te thalo bok ne ti in peilo chuan ka in khal chhuak ka kawatlana kalo tlan chaklu tukan yang police min ron le ta hlau mai boka hei oh my god oi luna nen cham min ron speed limit somthum pangar tlan tura somli le parukin itlana tia pakhatna atia chu chu chuan panina chuanin stop sign a khanin idin khanin khuta zero i car kha anglo kha i zero azu zero thak lo ti me ang mo iding chiang lo ti du na ni chu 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 ka a fia ber om me ding chiang ka lo ding chiang thlap lo wa atia kha kha panina ania mo chu chu panina atia hei fiam tu hianin hi tiang hi le khamo hi kan ti mai thin ta a kan dong ve le ta kan dong ta ni chu tunlai kan masala kan nuam sam lutuk lawa na thot lem nen alut lem lai takin ka choi le don ni chu hi kota ti hanin kota ka va pe do na mo ka fai en za nge ka choi tur za chu thei ta hianin a in ziak lawa he te to mai na ka motor plate he ka a number le ka license ang lo zong zong hi record a record thlapa chiang lutukin chuan hi ka ID number te pawh chuang thlap bawka ka chawi zat tur chiah chu hei engzah nge ka fine dawn hetah hi chuanin a chiang lo mahse dollar zahnih ai chuan a tlem lo chiang a kawtah ka va pek ngai dawna pa ber pawh na le hrelo hei ka hrilh kher dawn lo nge kema in pa ber hriat lem loin ka va ti fel mai dawn nge ka tia chu chu ka ril ru oi ka ril ru a engemaw chhua emaw tunah tak hian kim hi tha ve le vek mai ang tin hei ti hianin chu mai le ni lo ka fa pher te voin hian an wax museum man ni ania tun hin ti mek to don an sikula chu chu chumi englo tur chuan ka vakal don ani hei voin hi ka hna hi ka drop dakar thum le chan vina off ka neia ka off chuan chu chu ka off chan ber zawk chu ka fa phir te sikula minu le pa te pawh hian kala then chun kal chuang lowa thil pawimawh chiam chu ni lowa mahse kal thei hi a tha ve a an lawm ve maw kal dawn ni ti ka hrila lawm takin kha an kal ve a chuwang chuan ka va kal dawn ani hei ka thil chawi tur nen tin chu kan zinna motor bal te ka va sil pa a ka va sil zo bo a takin chu ka va han tul ang reng chiang tak ka tul dan hi a sial top hi ni top mai ka soi tum tak chu i police chung chang ka ron soi chhuah duh kher na chan chu hei hi nia
nia ti khanin zing dar soma va thlen nge turania ma se police na min lo ti din khan dar ko le mini somli pangari to a ka tlai to dona ti chuanin a hne na khanin officer min hre thiam la ka tia ti khanin kalo soya thiam tokin ngei dam te ka dila min ti khotlai lo turin ngei dam te kha ka dila ka soya ma se i ani chuanin nia ti tur kha chu dan ania dan kha angai poimo em em a dan min hre thiama min khongai a ka hre thiam lu tuk che ka khongai lu tuk che lom mi ifata na in pek na po alu le mei ma se dan chu dan ania dan hi kan ti fel photanga i kalanga tui theina che ka nei chuan ka pui chhun zom zok don chenia min tia ti chuanin a police khara khana valeta tian khai ka le kha turte mo ko ta ka va pek tur khat englo tian ti fela min ron pele ta ron kala ti chuanin sikula chuanin ka ron zui pui chenga ron soi pui chenga yengem atiama ro chu um ka ngai to na kha kaluna ne na engemaw ve dewa tul kha ka ti tolo a u chok thak to a ka tia apoi mo lu tok chuang lawa dollar som thum choi kha ni mai a thiamna nei lo mangai ka tek ma se ke ni lam anga kha chon in hriat thiamna kan nga a ama ro chu in hriat thiamna hian dan hi alo bo che thei ve lu tuka in hriat thiamna le dan ken ko na hi kan thliar hran thiam hi alo tul hle mai ka ti ta a in hriat thiamna chu in hriat thiamna ania dan chu dan ania chu wang chu ani pon min khong aya nu ka nia ka fata na tlai hlawin chak takin I ka thei top choin ka tlan chuak ve a ma se min lo ani po in a duty line kan tonga danin speed limit an ti ai tamma ka tlana wangin dan ka bopela dan chu dan ania dan angin ani po in min ron ti dinga tiang kha ni min ron englowa tha ka ngai to le wang wanga kha wang kha tha kha ka ti tariu chu kan ron chu wang chong kan ron sui tel du ta khera ke ma zo ka fia khop mai ka dan chu dan ani a dan le in hriat thiam na te in khong ai na te in ngei na thiam na te hi then hran thiam hi alo tulin alo thale me ka tia kha police atang khanin a mel le a om dan atang po in men hre thiama min khong aya langa atong kam te po tha in biak te po no me maya anuwa po sikul thleng min vakal pui te po awam hiala ma se tang khanin chu ka in kalpui talem lowa tul ka ti lo wang chuan kha pa atang khan kha police officer atang khanin kang ngai to a dan a ken ko dan le min hriat thiamna a hman mi te hriat thiamna a hman dan kha an thliar hran dan kha mawi em maya kha keima a dan le in hriat thiamna hi kalo thliar hrang thiam lo tep zo ka man mol tu ka wangin mani lam rongot in ngai to te po alo ol don hle me ti te kan ti ve ta lua ma chu kan ron soi tel du ni ka vakal to photange ka fa te sikul lama o ka fa phirte sikula elementary lama ka vakal ange kumin hi hei an chua san ve to do na an wax museum te ka va thlir sak ve anga chu po chu ka ron tilang ve le ang ti chuan ka ron tilan chan te po kan soi tel nga lo longa kumtin hianin hei an school an chua san don hianin elementary a so anin tiang khat an ti thina a tha ka ti khop me a so mani in an mo phurna an hlen mani in mo phurna hlen an tum ve a chan chu phik tur hei thlan tur kha khovel milar chi sang sang mo khang ho kha an englowa khata khani an da khoma khata khanin an zirtir tu te khanin an du kha an mani in an huam kha an phik tira chuanin an mani in kha research an neia an research vek kha hem vo in ni ta na hianin lo in puwa cha fel vek tur ani kha he an tang ve kho me thei top chuain an research ve a an tul ve me me ti chuanin an chan chin nol puitlang pui te kha mi te kha an lo hril dawn ani mo ve en tu le vakal te kha tiang khan an mani le mani nilo hei sikul naupang zawk te hi chu an kal the mani le mani kha chu in ti sak lowa chuanin nu le pa vakal te le an sikul chhunga hei class dang an aya pol hniam ho kha khang te po khan vakal ve a in va impress sak ve tiang khanin chuanin an press kha chuanin an chan chin nol pui te kha an lo hril ve thina
chu kan vati venga ka fat phir te pe chun o hi zoi sat sat ro phuisia eng tak ang ma khonge vakal photang o na hi ani hi mizo fa pa nia I mizo mi kha kevin nge kha oh ma kevin ma kevin mizo mi kha male Kevin Banal mangai fam ki mahi ai Muhammad Ali chan chin kha research at yanin alo shil zela tro shil do piang ka ko I press na kha press ti kha iti bo de mi oh okay khani o ithiam lu to ko Kevin sen lu to ko sen lu to ni My name is Derek Sanderson. I was born in Petaluma, New Jersey, June 25, 1974. Now small, I live with a sister named Charlie and my dad and mom. When I was small, in 1978, we moved to Kalamazoo, Michigan. Then 1979, my sister 5 years old. I just got asai zoi lu tu anga sha nai khop mai ka fa no share la ro moi tu na khoi bu te press na tu ai press ka ta ani chon princess Diana I chan chin kha ani chon research tro princess Diana chan chin kha kan actress to te piang kha ani ke kan alo an chan chin tlang hu thot thua apoi mo lai ho kha alo sei zelani John, hete hi ka fanu salumi ani chuka chang ko channel hi ani cho ne research at yani ko channel hi ani cho atihan ai press na ko atin alo siam thakop mai press hello press to piang ka ni pon lo shin me zela chin chang an chan chen tlang pu kha chuan ti kha ani le ber ma tla hi an classroom ania an classroom a hian he ti hianin no pang te hian a impress sakha ta kha ti sak de dia ta chon nu le patek po a thai thai kan kala kyang khanin kan bati ve a an idea hi thachin thok mai hei chuan Johnny Elvisa kan china ba den ba My name is Eric Presley, and I'm born from Wisconsin for creating a new culture in England. I was born on August 8, 1935 in Tupelo, Mississippi, the guys of Brian Presley. It was Aaron Presley, and I was a twin to When I was growing up, my family and I were 9 months. We didn't have a bathroom, so my father had to build one. My mother became very sick. She wouldn't eat anything. In the middle of the night, the doctors called me. Sadly, my mother died before I got there. I was heartbroken. And the next day I was crying because my mother was the only my mother. She was my friend too. And later in 19 chuan kan zo to tro hei ka ho san to ro na khani na ni mai kan da press sak lo ka pate man chuanin an hoi hai lu tuk lo nam no le pate mel min hu hianin an lom ve an tim ve tro an hu khani lo mem mo lom no lom no mo ni le se na an lo mo khan lo mem mo ta ko ni se ko ho sa lang chawa Kataki hi rosang ani hi hey ngati haram hi rosang hi My name is Cristiano Ronaldo. I was born in Portugal school in 1984. When I was small, I was very poor and I lived in a small house.
My dad was a equipment manager at a ball club, and he introduced soccer to me. At the age of 10, I loved soccer, and I was very good at it. At the age of 16, I joined Manchester United to play professionally. I am known as hardworking, determined, talented, helpful family man. At the age of 15, I had a heart problem called surgery, and heart surgery, and I was back in the field a few days later. Sekolah mizo trong biak ko poi ti thawem nge mizo trong biak ko poi ti mi ala tro chalut mizo ni ya tro right kan yo spell thiam to nu le pa te ne lo ke ni ne ki na tro I think this is my new second year lighting up. wow Elsa I'm Pele. I was born in 1940 in Tres Cores, Brazil. My parents are Dalton and Elton lesbian. I was in school until my parents wanted me to stay home and try to get a good job. My father is a pro soccer player. He was still never get into my hobby. At 15, I was drafted with the Santos Pro Soccer team. I was the youngest player to win it, score a hat-trick in a football cup final. Later on, I won two FIFA World Cups, making myself the #1 player. I also played in 4 World Cups, something my hand tun ka ho to do na ka chwa san to chi a he wax museum an ti dan te hi a tha ka ti me ya kan lama te hianin an ti ve thi nei mo o ka tiam ka kan lam po kan chwa san na te lo rei ta lekeni hun lai kha chu han ti ve khang langi la a nai lo shim ve a hi a tha ka ti ve me no pangte mani mo phurna a an ham buayan han ti ve sap te tha ka te tin a hriat zawna pa form shima tha ka ti me ya kha ka subscribers le viewers te lo share tir ve cheu kan dua kan ron ti le ni heng po ni se bye bye le phut o